Thlirtute, Chibai leh vek ule, vawiin hi March ni 25 ania kan hriat angin Assembly Session hei vawiin atana an tan leh ta a, vawiin hian kan sawi fo ang khan kan nghah leh tlan em em Wine leh Beer Regulation Amendment Bill te pawh put luh a ni dawn a, kan nghahhlelh telh dul nen an sawi ho na chu aia ngaihnawm leh hmuhnawm chu hei an sawi ho hmain a thleng ang tih ila kan sawi sual lovang kan mla zahawm tak Pu Ngunlianchunga leh kan Chief Minister Pu Lalduhawma te an in chal tauhna ang reng khawp mai a kan thlir hmasa zet anga tichuanin a tul dan angin kan react ve dawn a nia. Aw kan lut ang. Pu Ngunlianchunga Lawngtlai West Ka bialtu zawhna mla a ni. Star number 87 na chu hei hi a ni. Lai Autonomous District Council, LADC, a zpm sorkar dinna tur atan hian kan Chief Minister hian members MDC te hnenah commitment thutiam a nei em? Bina commitment thutiam a neih chuan kimchang takin min hrilh thei min hrilh thei em tih a ni e, lawm e. Vawiin chu kan House Leader a rim tlauh tlauh hle mai. Sang turin GAD chantu mi Chief Minister. Pu Speaker, a chhanna chu nei lo tih a ni e. A va tawi ve zawh a chhanna kha. Minister. Pu Speaker, a chhanna chu nei lo tih a ni e. Ngawi rawh, zawhbelhna a Zawhbelhna ngaihnawm zawk dawn. turin zawhna neitu Pu Singu Lianchunga do sawm ang. Speaker, i phalnain MNYF and Lai DYCC Lawngtlai ni 27 thla hnih Press Statement hi Pu Speaker i phalnain kan chhiar chhuak teh ang. Vawiin ni 27 2025 Chanchinbu mite kaltlanga Zoram mipui hmaa LADC sorkar dinglai United Legislature Party, ULP, hnam thu a awm leh mawi pawh thu lova zpm sorkar din theihna tura Mizoram zpm sorkar thil tih dan leh rorelna chang tura a thim a var pawh thu lova sorkar thuneihna hmang leh an thutiam bawhchhia a an chet dan te Mizoram mipui hriatah puan chhuah a tul tlat mai a. Thudik kan puan chhuah hi Mizoram mipui ten kan sorkar Mizoram government kal lai kan tehfung pawimawh a kan hman te pawh a that kan ring. Thudik puang chhuak tur hian dik lo lai tarlan a tul miau avangin mimal inhuatna, inselna a ni lo tih party a pawng a pui a, chirh thehna a ni ngawt lo tih kan sawi duh bawk. Pu Speaker, Mizoram Assembly Session-ah khan kan mla Leader of Opposition Pu Lalchhandama Ralte leh Congress mla Pu Hri Ngunlianchunga te khan tuna LADC sorkar inthlak chungchang an sawiah khan kan Chief Minister Pu Lal Duhawma khan chiangkuang taka sawiin LADC a sorkar siam tur hian eng pressure mah kan siam lo. Party a an lo luh duh an lo lo luh an duh a, keini chuan lawm takin kan lo dawngsawng mai a ni a ti a nih kha. Hetiang taka kan CM dawt dawt sawi thei kan nei hi vanduaithlak hle a ni. Thudik chu hetiang hi a ni, September ni 13, 2024 ah khan CM ngei hian amah Pu Vijir Sanga hi phone a bia in a office ah ko chhovin Pu Zir i hova LADC a sorkar siam ka duh a ni tiin a lo sawm daih tawh a ni. Sorkarna siam a nih chuan a personal thil a personal thil tih hi kan hriat theuh angin tunah hian thubuai nei a ni a, Pu Speaker phalnain kan chhiar a ni. Tichuan a personal thil bakah personal provincialized school 18 LEDC kut a hlan. Member zawm tak kha i party pakhat thuchhuak kha chu a hausa han tih kha chu a nalh ber lo ang a. Pu Speaker a hmasa khan ka zawh Pu Speaker, party statement press release te khatin khan an chhiar chhuak dap ngaiin ka hre lo a, zawhna a lut ta mai sela, term hmasa pawh ani phei chu senior a nia a hre tawhin ka ring. Khatiang an chhiar chhuah kha ka la hre ngai lo. Pu Speaker, a chhan chu mahnia ka zawh khan engmah document a awm lo inti avang khan a document ka rawn saw a ni. Pu Speaker, hei nangma copy tan pawh house property pawh pek ka duh a, kan zawh duh lai chu September ni 13 2024 ah khan Chief Minister Bangla ah office ah inkawm a ni a, chu thu chu Pu Speaker, kha kha thu dik tlinga kan ngai dawn a nih chuan party thuchhuak Allegation Assembly House ah House Leader zawm tak a ni ang a, duhna a chhuak a a mawi lo em a ni. Tute emaw thuchhuak. Tunah khan Pu TBC a rawn ding a, Pu Robert Romawia pawh a rawn inrawlh a. Pu Pu Si Ngulian chunga zawhna rawn zawh hmaa a thil rawn chhiar chhuah atang khanin a reaction hi a na dawn tih hi ka rin dan sa a ni. Ka rin aiin ruling mla te an inrawlh har zawk ka ti a, chhiar thui mah mah em aw ka ti hialin a. Zawt zel rawh se. Lo ni sela. House kan ti buai ni lovin Pu Speaker khatiang kan rem ti dawn a nih chuan press statement hlui leh i allegation inpuhmawhna zawng zawng kan chhiar tel ve chuan a buaithlak zo ang. Aw, Nia, Pu Speaker. Mahni khan i ka sawi zawk a chu i evidence, material evidence awm lo ka ti a, party pakhat thu chhuah kha evidence a tling lo a, mahni i sawi a kha chu kan Chief Minister in a tiam em? Maw? A tiam lo maw? Chuti chuan i Pu Vijir Sanga hi chutiang khatiang chuan a be lo maw i ti a, kha kha evidence material a awm si lo a, khatiang kha chu House chhungah chuan a tha lo vang a, member leh member inpuhna ang chi kha, inchirhthehna ang chi kha chu fel lo e ka tih kha nia, i kha zawk kha nia. Pu Speaker, a evidence chu hei Signature nen, sign nen, party pakhat a ni emaw ni lo emaw, khalai kha chu Pu Speaker eng pawh ni se, awle khawngaih pakhat, pakhat a ni lo a, pahnih a ni hei, kan sawi zo lawk ang khawngaih takin Pu Vijay Sang hian ni sawm thla hnih 2025 ah hian tuna mnf leh mnf MDC sawm te hnenah a ina an len laiin ni sawm leh Ni sawm thla hnih 2025 ah hian MDC sawm te hnenah a sawi a ni. He press statement hi ni 27 a chhuak a ni a, a dik lo a nih chuan hei hi a dik lo a ni tih tuman sawiselna a awm lo va. Pu Speaker, hmani. Pu Singulian chungah khianin a sawi chiang nasa mai si a, Chief Minister in a chhanna nghahhlelh awm hle Ka zawh mai tawh. khan engmah document a awm lo veng ti vangin hei vawiinah Pu Speaker hei hi House property ah Tin, ni press release number one of 20 2024 ni sarih February 2024 a Pu Speaker, Pu Speaker, khawngaihin kan member zpm senior a nia Pu Mena press hi release a hi a zah pawh kan zah a, tuna a amaherawh duh chu lohna laia kha Pu Speaker political party vawiinah hian helai house allegation ah hian Lawksin nichin lawk khanin Cabinet Minister Pu Vanlalthlana a ding tawh a, tunah Pu Sawivawnga a ding leh a, kei chu ruling mla a hnunga thu te khi an demawm ka ti. Cabinet Minister in a rawn chhan ngai lo khanin a hnunga mla ho khi din tur a nia tawhin a, an tih tur an ti lo deuh em aw ka ti. Pawi khawp mai, a zah pawh zahthlak dawn alawm lo ruling party tan ka ti. A hnunga mite khian ka ti an thut thup khitiangah chuan an rawn chhan veng hmiang ka ti a ni. Cabinet Minister an ding khi. He house a put luh vak vak a sawi hi chu a tha pawhin ka hre lo, chu tih loh atan a tha khawp mai. Khang kha kan ti ve dawn a nih chuan tih ve tur hi tam tak a awm dawn a ni. Chuvang chuan heng political party allegation ang chi house rorelna a sawi vak vak hi chu tih loh a tha. Member senior tura ngaihtuah ho zawhna kan pawisa lo lutuk hi chu Minister te kha chuan hun min pekna hnuaiah kha chuan min lo ti buai lo hram se. I phalna dilin press statement a pawh nangmah phalna dilin ka chhiar a ni Pu Speaker. Pu Speaker zawhna a tam si a, hei ka zawhna chhuak hman dawn lo a nia, Chuvang chuan chuvan zawn vat rawh se. Hei hi ka zawhna chu ni 13 2024 September ni 24 ah khan an lo inhmu ngei em? Tichuan he thu hi ni sawm thla hnih 2025 zanah mnf, MDC sawmte hnenah Pu Vizirsanga hian a sawi chhuak ta si a. Chunah khan kan House Leader zawm tak khan engmah intiamna leh inbiak a ti awm lo a tih kha Wildlife, Lengpui Wildlife Sanctuary te, Thawngpui National Park te leh Officer post 20 tuna fill up lo permission pek tura lo sawipui reng em tih lai kha a document Speaker a awm avangin ka rawn tarlang a ni. He hi hei hi ka rawn zawt a ni. Hei hi House property tan pawh kan pe ve reng reng ang e Pu Speaker i lo call ve tan. Awle Pu Speaker a kan chen chuan a thip deuh zak chu ni bel hle mai ka lo mai. A ka zen chuan thip zak. Ni e a tha a kan member kha senior a nia i party pakhat thu chhuah ang chi te hi chu chhiar sawk fo lo ila tunah khan chhiar lak lo khan han a zawhna ti nghet tu ti chiang tu atan khanin an refer mai turah khan kan ngai deuh a mahse ngial ngan khan an chhiar ta a i kan inkhap lo kha a ni a mahra chu hi chu a voice thei hrang hrang ila thlirna hi chi hrang hrang party hrang hrang awm kan ni a mah chu sorkar mipui tana rorel kan ni a chuvangin kan thil inzawh te kan sawi te hi a pawimawh em em vek a ni tih kha kan hai lo tlang ang a. Tin mahni khanin document a awm lo ka ti lo a, evidence a awm lo ka ti a ni. An inbia nih chuan voice record te kha kha a awm a nih chuan thu hran a ni, video te maw? I a document a kha ka sawi lo a, a document a i rawn tia hi MNYF thu chu a la ni leh ta zel a. Eng pawh ni se khalai kha chu ka sawi lo ang a, mahse i zawhna a chiang a, chutiang chu sawi awm em awm lo em tih kha i kan A changtu Minister in a rawn sawi tur a ngai la, chuan zawh belna zawt turin Member zawm tak Pu Lalmuanpuia Punte i lo sawm ang. Pu Speaker, ka zawh belna chu LADC Chief Executive Member thar Pu Vijay Sanga sawn eng eng case te nge a neih tih ni e. Zawh belna zawt turin Member zawm tak Pu RM Chakma i lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. He LADC ang tawh khan CADC ah pawh sorkar thlak in awm a. Ka min no confidence motion ah zpm MDC ten sawi dan chuan zpm sorkar phawt chuan council ah thla li law dai lo kha helai tuna sorkar na sel mek tu te khan min thiam a ni an tia chu chu a dik em? Zpm an thiam reng em? Zpm sorkar lo bang em ni? Additional ah khan engmah min pe lo. Sorkar law dai lo hriat reng chung hian eng bangin nge sengkhat mah pe lo kumin ah hian. Chu chu zpm sorkar lo bang hrim hrim em ni? Tih kha ka zawt e. Le. Awle, a theih anga chhang turin Chhang dawn e Chief Minister in. Chief Tin nge Minister chhan ang? Pu Lalduhawm a sawm ang. Pu Speaker, an hnung ber kha kan chhang hmasa ber anga Salai saw a buaithlak khawp mai a, chawhma lam leh chawhnu lam te hi danglam thei em em mai a. Kan Governor pawh khanin order kan tih fel hmain in danglam leh hman mai lawng maw lo ti nghe nghe a. Tisawn an insiksawi an insiksawi a, an inbiakna leh eng thu thu nge an point atan A, an lam tang siam nan tan enge an hman kan hriatpui lo keini chuan. Amaherawhchu a hlawh chungchangah chuan hei salary leh non salary hi a hrang a awm tak loh hnuah hian CADC sawn remchang an la nasa em a, hlawhah ringawt hian an budget pumpui atanga 95% vel an hmang tawh a ni. Tih ngaihna awm lo a ni. Chuvang chuan kum khata an budget neih zat an hria a, hetah revise ah tlem azawng kan pek belh thin tih pawh an hria a. Saw ti reng reng an kal chuan hlawh an la dawn lo a ni mai ni. Hlawh la loin an awm thuap ang ti ngaihna kan hre bik lo. A chhan chu thil danga mi tur ti khanin an hmang zel a, sorkar hnathawk an lak belh reng bawk si a. Sawtiang administration sa chu ti ngaihna a awm lova, insiam tha ve seng kan duh ngawih ngawih a ni. Chuvangin an sum an hman dik lo avanga hlawh la thei lova an lo awm a nih pawhin anmahni mawhphurh a ni ang. Tin, ka statement hmasa, mi tu pawh kan hnena lo kal chu kan pawm lawm takin tumah kan ti dui dawn lo. tih kha kan dinna a la ni reng a. Miin an lo awmna thin pawl te, policy an lo aupui thin te an tuipui tawh lo a, pianthanna rilru nen kalphung thar pawlah hian kan awm ve teng a tih chuan Pu Speaker, i lama i vei lama mi zawng zawng pawh kan pawm vek a ni. Ngei awm tak e aw. Ram boss a tih dan takah Pu Nghal Duhawma tih kha maw. Tawngkam a thiam se Pu Duhawma special zia hi chu aw. I vei lama mi zawng zawng pawh kan pawm vek a ni. Huat hlei thei bawk si lo. Tin, aah Pu Zirsanga nen phone in in inbia em, in inhmu em tih kha chu Pu Zirsanga kher lo pawh kan MDC dang pawh kan CM te pawhin min rawn hmu thin a ni. Chu chu min biak chuan kan be ve lo thei lo va, min kan pawl a awm te an duh chuan an duh pawl ah awm kan duh ve e te chu an rawn ti veng chu min hmu ang chu, min biang chu eng nge sual awm. Tin, Pu Zirsanga'n mi sawm hnenah sawi tih te kha chu a sawi leh sawi loh kha keini hriat phak a ni tawh lo. Tunge mi sawm te pawh chu kan hre lo. Kha laia mi pakhat thusawi he laia inzawh kha chu chu an sawi tih kha ania, anmahni zawh fiah thei an ni bawk si lo va. Pu Speaker, khawngaih takin kan Chief Minister hian ni 13 September 2024 ah khan helaia ka han sawi. Nangmah nena District Council a sawrkhar siam ka duh a ni, i lo kal theih chuan heng heng te, provincial rights te, i personal life case te leh Phawngpui tlang te, Ngengpui te leh post 20 hi Pu Zirsanga khan MDC sawmte hnena a sawi kha kan Chief Minister hian Pu Zirsanga hnenah khan a lo sawi reng em tih kha a ni ka zawhna chu. Sawlama hotute ruling an ni emaw opposition an ni emaw Kan CM te pawhin tuna Pu Nguna sawi ang kha chu ka bulah hian an sawi theuh. Pu Zirsanga'n a sawi fal bik a ni lo. Kan CM te pawhin min hmu apiang an rawn sawi chu zirna, Mizoram sawrkar hnuaia zirtirtu an awm a, District Council hnuai an awm bawk a, Pu Hrang an nei a, a buaithlak zia an sawi thin a. Khawngaihin hei zawhna leh chhanna hun a zawk a, kan chhan zawh law law tir dawn a ni mai ang. Le, Le, ka lawm e. Chumi siam rem tul an tih thu an sawi vek. Tin, Wallai pawh hi e, kan kutah hian a pumhlumin dar a u an ti a, kan rem ti a ni hei hi. Chu chu kan CM te pawhin an rawn sawi thin a nia, wildlife te saw an kutah tu lut vek se kan duh a, amaherawh chu thil tihfel ngai tlem a la awm a, a la tih zung zung theih lova. Tin, zirtirtu te pawh hi a an kutah hian awm vek law law sela, sawtah engkim an control na hnuaiah helai Mizoram sawrkar hnuaia thawk te nen an awm a, hlawh in ang lo. Hela ACR ziaktu in ang bawk si lo, action la theitu in ang bawk si lova kal te pawh hi a tha lo viau mai kan ti a, heng hi chu a thuphung pawhin tha kan tihpui a, kan CM te, kan member dang te pawhin an rawn sawi fo a ni. Tin, press release han tih ang te hi chu kan hriat angin press release hmang hian kan indeng tawn vak vak reng a, Henga kan inbeihna ang ang hi ziak a nia vang maiin khawl chhut a nia vang mai khan a dik vek lo tih kha hriat tur a nia. Khang kha helaiah leklam taka rawn chin chi pawh a nih ka ring lem lo. Tin, Pu Speaker, point of order, khalaiah khan A dik lo a nih chuan press release vek a chhan ve mai awm tak. Khami party kha a chhang ve tawh bawk si lo a. Tin, kan hotu piang ten District Council, Provincial a sikul 80 te a dik lo a ni tih kha chu a dik a ni, a sawi kha. Amah erawh chu kha kha Sawlai Council ina an harsatna pawh a ni. Sikul pakhatah Depart Mizoram sawrkar leh District Council a mi an thawk dun a, dual function a awm a ni tih hi sawrkar hmasa pawh theihtawpin kan lo sawipui a, chu chu tu pawhin an sawi ang. Amah erawh chu tuna ka zawhna tak zawk erawh chu zpm sawrkar min siampui ka duh a ni, lo siampui ni chuan heng te pawh hi kan tihsak ang che u tih kha a lo ti reng em tih kha ni Pu Speaker ka zawhna zawk chu. Pu Speaker, tuna. Rawn min rawn zawm thar ten sorkar zpm sorkar an siam tur hi duh lo tam tak zpm zingah pawh an awm a ni. Amaherawh chu mi kan pawla an lo luh chuan kan pawm tur a ni. Kalphung hnar thar hnuaiah chuan tumah hi kan tha lo vak tawh lo ang tih kha kan rin avangin kan pawm a ni mai. Sorkar siam theihna nana siam loh tlat thu kha awm lova, chu chu a ni mai a. Tin, mi PR kan chhan tur leh tur loh thu te kha chu keimahni thuneihna ah min dahsak ve se maw le. Kan duh leh kan chhang a, kan duh lo leh kan chhang lo vang a. PR zawng zawng hi chhan vek tlak pawh an ni lo, chhan vek sen pawh an ni lo va. Media lam hian keini ni lo hian an rawn chhang let nasa thei em em a, a tawk viau a ni kha kha. Tin, kan member zawm tak Pu Muanpuia zawhna Pu Zirsanga'n eng case te nge neih tih kha Pu Zirsang hian case pahnih a nei a, pakhat ah chuan court hniam zawkin a convict tawh a, chu chu High Court ah a appeal mek a ni. Appeal lai a nih avangin tunah hian convict kan ti thei lova, tunah hi chuan mi zalen a ni hrih a. Chu lo pakhat dang case a nei a, chumi a case a a main accused chu Pu Speaker zawhna neitu Pu Ngun Lian chunga case hi a ni a. Chu chu Pu Si Ngun Lian chunga and 14 others tih a ni. Hemi chungchangah hian charge sheet peih thawkhat a ni tawh a. Tin, prosecution sanction dil mek a ni bawk a. Chuvang chuan anticipatory bail lo lak lawk te pawh that ka ring. Pu Speaker, case ka neih ka hre lo. Vawiin te nia. Zawhna zawttu kha tunah khanin Chief Minister khan a rawn sawi ta a, Pu Singun Lianchunga zawhna min zawttu kha chu rawn ti dawt lo mahse zawhna zawttu kha Hetah Pu Vi Zirsanga an tiin ka hria, khami case ah khanin 14 others zingah khan a tel ve niin a rawn sawi ni. Ngawi teh, i ngaithla zel teh ang. Eng case ah nge a neih? Pu Ka rawn chhiar chhuak ange a case chu. A sa zak. Pu Speaker, kan member zawm tak hram tu Zobial khan eng case nge tia corruption case a ni em tuna CEM atana kan pawm tak saw zpm thalai tena an thuchhuah khan Corruption case Vizir Sanga mnf hun laia awm kha kan duh lo an tih a kha amah saw mi hran nge amah saw ngai reng kha an duh lo thin khan duh thut em? Pu Speaker khawngaihin ka sawi dawn hian in ti huai zel a. Pu Robert a din hi chuan an ri huai lo theih lo a ni, boruak hi a keng tlat. Speaker khawngaih takin kan kan house leader pawhin a chhan chak ka ring a, prosecutor prosecution order pawh kan ngaihtuah mek emaw chutiang tura submit tiang deuh khan a sawiin ka hria ka hresual ni maithei kan house leader khan prosecution order pawh la awm lo case register pawh la awm lo kha case nei tiang inpuh kha chi dawn em mi? Pu Speaker, an hresual thei khawp mai a, hei vei lama mite hianin. Case nei lo prosecution sanction an dil ngai reng reng a man le khawvelah hian le. Chuvang chuan Pu Zirsanga chuan kan member zawm tak Pu Nguna case ah hian a tel ve a ni. 14 te zingah a tel ve. Chuvang chuan an case chu inang reng a, a case chu kan sawi ange. ACB PS case number 4 oblique 2022 dated 26 May 2022 under section 409 oblique 120B oblique 34 IPC read with 11 oblique 13 within bracket A within bracket 1 within bracket B and 13 2 PC Act 1988 a ni a. Chu chu a mihring hming te hi chu chhiar chhuak vek lo ila, hemi hi tunah hian charge sheet peih a ni tawh a, chuvangin prosecution sanction dil mek a ni a. Pu Speaker, ka thawhpui te pawh hi ni seng, case an nei a, prosecution sanction min rawn dil chuan ka pe dawn, tumah hum ka tum lo. Chutiang tur chu a ni. Tun hma lamin prosecution sanction dil inhum te a lo awm tawh thin a, kan tum ve lo kan sorkar hian. Number kha tingaw chuan kei kan hre thei lo. Keiin vawiini thleng hian ACB case ka neih ka hre lo. Tuna Pu Dirsangana Pu Speaker khawngaih takin khatia sawi chhuah tak rau rauah chuan. Khai, Mizoram rorelna insang berah leh nghal hmun leh hmunah na ve det dawt viauin ka ring a. Engtin tak kal zel ang maw? Inquiry te pawn lo kal a, Lawngtlai Bypass Road CEM ka nih laiin Centre ah project kan siam a, cheng vai bel the 11 a lo chhuak a ni. CEM ka nih laiin. Chuti hun lai chuan mla ka inpek tawh, ka inpek dawn hnai kha a ni a, cheng vai bel chhe li leh nuai 70 a lo chhuak a, naia khat pawh ka khawih lo. Pathian khawngaihna zara ACB an lo kal pawhin he case ah hian telna pakhat Chu chu court ah la sawi ang chu Pu Speaker. Chu chu ka hnena lo kal te a nia, chuvang chu case ka nei ka hre lo. Chu chu a ni. Nei case te ni chu hi la ni la chu ka hre ve ang chu mawle. Hmanah pawh khan term hmasa pawh khan case nei in hre tlat lo kha kan nei tawh a. Chuvang chuan Pu Speaker thu dik hi sawi thin ila a tha in ka hria a. Prosecution sanction Pu Speaker, Pu Kum Pu Nguna kan member zawm tak hian case a nei teh meuh a, chuvang ka advice duh chu anticipatory bail lo la turin ka advice duh a ni. Ka nei lo a, ka la bawk lo ang. Eh, a tha lo Pu Speaker. Boruak a va sang ve. Member zawm tak hian case a nei teh meuh a, chuvang ka advice duh chu anticipatory bail lo la turin ka advice duh a ni. Ka nei lo a, ka la bawk lo ang. Eh, a tha lo ang Pu Speaker, khatiang case ka neih ka hre lo. Vaini thlengin case ka neih ka hre lo tlat. Preliminary inquiry te chuan lo kal teh em reng mai, chuta pawh ka lo sawi chu he thilah hian ka signature emaw, Telna pakhat mah ka nei lo. Pathian leh mipui zarah vawiin thleng ka kalna hian ka hlawh lo hi cheng khat mah ka la ngai lo bawk. Chu chu ni. Pu Speaker, hei tawp theih hna em? Eng case nge a nih? Eng nge tih sual tih te chu sawi kher a ngai lo a, ka nei vek a. Kan House Leader in direct tak maia case in he anticipatory bail erawh han intih tawng te kha he House zawmna tan hian a mawi lo ka ti a. Chuvang chuanin he zawhna leh chhana tih tawp tawh tha lo maw? Pu Speaker, Pu Zirsanga nen case nge a neih tih zawh a ni a, ka chhang a ni. Zirsangana case a neihah hian a main accused chu Pu Nguna a nih thu ka sawi a. Pu Nguna and 14 others dingah hian a tel ve tih ka sawi mai ni. Chu chu a case number nen lam hei ka nei a, ka sawi tawh a. Pu Speaker, Pu Zirsanga an convict na kha khatah khan ka tel lo. Kha kha chu case hran a ni. Provincialize Aw, kha chu case hran a ni. chungchanga corruption a in a. Pawisa CACB in an manna an rate avanga kha case kha nei a ni in ka hria. Hei hetah pawhin a lang chiang a, hei ZPMPR a ni a. Tichuan Pu Speaker, tuna sawi kha Lawngtlai Bypass Road a ni. Ka chhuah hnuah ka hun lai mi kha vawiin thlengin an ti pang mah a, kha project kha an ti hlawhchham thak reng a ni. Ka hun lai khan sawta an sawi pawn nang chu la CM la he kawng hi tlang tawh ang mawle an ti ve. Pathian khawngaihna zarah kha thilah khan Pathian hmingin vawiin Pu Speaker ka sawi duh, telna naiap thelah pawh ka nei lo, thuneihna hman zual kawngah pawh pakhat mah telna ka nei lo. Pu Speaker, a zawhna ka chhang a nia, chhanna ka lo ngaithla ve sila. Pu Pu Vizir Sanga'n eng case te nge neih tih min zawt a, case pakhat a neih chu ka sawi a, chu chu a appeal mek ka ti a, chutah chuan kan member zawm tak hi a tel ka ti lo. Case dang pakhat a neihah erawh chuan, Tuna kan member zawm tak case ah hian accused zinga pakhat zirsang hi a ni ve a, min zawh avangin chu chu ka chhang lo thei lo a ni. Chuvang chuan case reng reng chu an investigate a, thu a tlin loh chuan final report an pe a tawp mai thin. Thu a tlin a, e hei hi chu thil sual tih a ni e an tih chuan charge sheet an theh lut a, sorkar hnathawk emaw, A mla te emaw MDC te emaw an lo nih chuan prosecution sanction an dil thin a ni. Chu chu dil mek a ni tih kha ka sawi mai a ni. Le, a lo awm e. Speaker, khawngaih takin ka sawi fiah lawk ang, khawngaih takin. Kha case a kha Pu Zirsianga kha ka hnu ka dawt chiah a CEM a nia, kha ka CEM a nih khan kha project a kha an ti pang mah ta a ni. Tichuan, Prosecution Centre order a lo tul a nih pawn sanction a tul a nih pawn kan Chief Minister khan ka chungchangah chuan lo pe rawh se Pathian khawngaihna zarah. Tichuan a tul chuan ka dikna a ka dik loh nan hmu lo a ka tang tul a nih pawh ka tang mai ang Pathian khawngaihna zarah. Pu Speaker, he case hi sorkar hmasa khan CBI ah pek an tum a, mahse an pe leh ta lo a, CBI ho pawh khan lo kal se ka ti lawm kei chu. Pathian khawngaihna zarah Pu Speaker, kha kha chu khatiang vaka hlauhthawn tur ka nei lo ve. A ti turin lo tiang a, kha chu nia lo. An tian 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 teh ka rin aiin an kal thui daih mai. A ngaihnawm a, a ngaihnawm zawng a lo thlir tan chuanin amaherawhchu Pu Singu Lian chung kha a hmel ka en khan a rilru kha a na ve deuh em maw ni aw tih theih niin ka hria. Hmelah khan a lang chhuak tlat tin tum danga an inhnial zeuh a, pawn lama an nui ho leh kan tih ang chi kha chu tun tumah hi chuan a thleng zui lo mai thei a ni. An inti na ang reng em mai. Engtin nge a tawp dawn em? Court lamah la sawi ang Fel chu. tak leh lo chhang filim mai dawn lawm. Awle tunah chuan presentation of report ah kan kal ang. Aw a khati vel kha khatiang vel kha nia nia hei tuna kan chief minister Pu Lalduhuma hianin eh engti kum nge Sanghnih pariat inthlan dawn kha ning ka hria eh Sangzela tlau niin ka hria Zuanglawr chungchang zawhna zawh khan Zuanglawr tih awmzia leh thlengtlawr zuan tih awmzia kha rawn sawi fiah a. Thlengtlawr zuan kan tih chu mahni dinhmun atanga tha leh zual zawk duh a, zuang sawn, awmna sawn kan tih ang type te kha a nih thu te kha a sawi a. Chuvang chuanin Local Council te, Village Council an ni maw, saw lampang CM kan tih te, MDC kan tih te pawh hi a ni thin a. Heng ho hi an buaithlak a ni. A thlangtlingtute party pawh zah lova khatianga dinhmun tha duh avanga party inlet Ang chi hi hriat turin a awm fo mai a, heng hi chu ih a buaithlak a ni. Mi pangai an ni lovang, ih thui tak an kal lovang, an thleng lovang tin Pathian malsawm rim an nam lovang tih te hi ka rilru hi ni ve fo thin a ni. A ngaihnawm khawp mai, amaherawh chu eng nge a thleng zel dawn, a hnu leh thil te a awm a ni leh kan la riak leh dawn a nia, aw duh tawk phawt ang.